David Janice thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Kan show hi LPS HD KNP TV ah tihchhuah hmasak thin a ni a, LPS one ah te min lo en thin bawkin kan ring a. Tichuan kan sponsors te chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh duh a, hei kan show kan tihchhuah chhung hian a hnuaiah hian scroll ah hian kan sponsors te hi kan ti lang thin a, anni hi In lo duhsak anga mamawh in neih chuan in lo dawr hram hram anga an ni zara kan show te hi hlawhtling a ni tih kha min thlirtu ten min lo hriatpui leh turin kan han ngen cheu a ni. Tichuan hei tun tumah chuan Mizo tena kan mamawh em em mai kan sawi tam loh mahse pawimawh si chhung tin nghawng kan ti thei anga chumi chungchang chu kan sawi dawn a, sum leh pai vawn chungchang te kan dah pung emaw eng pawh ni se khatianga sap tawng taka ah financial literacy te pawh kan ti thin a, khatianga inhrilhhriatna lam hawi kha Hun kan rawn hmang dawn a, hei lehkhabu pahnih ka inchhawp a kan sawi nghal zung zung ang a, tangka tih hi a ni phawt a, Mizo tawnga ziak chuan pakhat hi Economic Fallacies in Mizoram tih a ni a, heng lehkhabu pahnih ziaktu hi tun tumah chuan kan rawn kawm dawn a, Lalhruaizela fan ai a ni a, Hruaia ka ti mai thin a, kei chuan kan inel tawh sa em avang khan pu kha ka telh sek dawn lo a, ani hi Mizoram Finance and Account Service a lut a ni a, tichuan MSc Physics a ni tih te ka hria a, tin post graduate ah khanin Finance Management tih te a zir a, khatiang kha hei enge hemi a financial lampanga kha ziak thei tur kha chuan thiamna neih ve fe ngai a, amahna rawn sawi chiang leh zual tur a ngai ila a lehkha zir chhoh dan te tih te kha kan sawi hmasa deuh duah duh nih chu. Tichuan he lehkhabu hi kumin February 2025 Ni riatah khan, February ni riatah khan Aizawl Club ah tlang zarh a ni a, Pu TBC Lalven chhunga na tlang zarh a, kan channel ah hian khami nia tlang zarh nia kan program kha a vaiin kan dah nghe nghe a, tam tak chuan in lo en tawh pawhin ka ring a, tichuan khami nia kan thusawi tam tak te a bik takin Pu Vaneihtluangana mipa chanvo mipa tih tur a tih te pawh kha kha a viral deuh viau mai a, tam tak chuan in lo hmung a, khang te pawh kha la en lo in awm chuan Kan inkawmna te in lo en zawh phei chuan lo en ngei ngei turin a tirah kan chah nghal duh cheu ni. Hmasa in hruai a chibai le. Ka lawm e. Hei kan sawi duah phawt mai a, ani hi pa in thlahrung tak mai ni a, ama chanchin pawh hi sawi tha duh lo ang tih hlauhawm khawp a, pa in ngaitlawm leh pa in thlahrung a ni a, amah se thiamna ril tak nei thil chik em em mi a ni a, a thawhna department ah te pawh Chutiang mi chu a nia thawhpui te pawhin sawi tur tam tak an neiin ka ring a, eng pawh ni se i lehkha zir chhoh dan a ni emaw chhungkaw chanchin emaw kha ti lai a kan inzawh thin dan pangngai an ho a pawimawh chin kha han hrut chho la kha kha min han sawi hmasak sak la. Aw kei hi nia sawi tawh ang khan Mizoram Finance and Account Service kan ni ta a chuanin kum 2022 a lut kha kan ni ta a. Chuan Bawngkawn vengah kan khawsa mek a, keimahni chu chuan nupui fanau kan nei ve tawh a, fa pahnih kan nei ve a. Chuan kan zir chhoh danah chuan private school ah te sorkar school ah te kan lut nawk nawk a. Chuanin BSc tak hi physics ah khan Mizoram ah khan Pathian zarah pakhatna ka ni ve hlauh a, amaherawhchu MSc kha Nehu ah ka kal ta daih a, khami tum kha chuan rank holder ka ni tawh lo thung a, amaherawhchu vanneih kan vanneih siamin net kha ka clear ve leh hlauh bawk a, tiang khan kan kal chho a, chuanin hna hi kan han hmu ve a, training te kan han ti a tikhan Chuanin training naah khan kan in kan inbuatsaih dan hrim hrimah pawh hian sorkar pawimawhna tih kha a ni vek ta a, sorkar tih tur te corruption that lohna tih ang chi zawng zawng kha kan zir ta a, chuanin kan zu training ta a ni NIFM ah khan, khatah khanin Private sector hlir kha mi lo zirtir ta mai a, a mak kha ka ti reuh a ka hrethiam lo a, chuanin kan training ah khan Europe attachment te min tia, ICPE an tia, E pawh chu enterprise tihna a lo ni leh ta, Slovenia a ni ta a, Ljubljana an englo ah khanin khawvel ram hrang hranga human resource lampanga mihring thiamna an inzirtirna hmun kha a ni ta, khatah pawh khanin Private sector chungchanga kha kan min zirtir nasa leh tho a, sorkar kan zir rual khan khati lai pawh khan ka la hrethiam chuang lo a, amaherawh chu khatia kan han tih hnu khan kan han zir kan han zir ve a hna hna in a ken tel bakah tikhanin chuanin tun hnaiah hian hei. Channel tha tak te pawh i lo nei ta a. Khatiang ang chi YouTube ah kha ka hlawkpui ta a ni. Audio book hi ka ngaithla thin ta a ni chu kan nu hi lunglei a awm ta a. Chuanin lunglei ka kal pah te khanin darkar sawm te kha chu vawi vawi khat up down ah khan a zo mai si a. Khamin i vang khanin lehkhabu tam tak kha ka ka chhiar mumal chuang lo pawh khan ngaihthlak atang khan ka lo hriat phah ve. Khat atang khanin kan thil zir awmzia kha ka hre chho tan a. Private sector pawimawhna te kha kan hre chho tan a. Khat atang khan he lehkhabu hi rawn chhuak ta a. Private sector leh sorkar inkar a innawr tawn dana te, tih tur chin khawi zawk nge tih thliar thiamna te khatiang zawng zawnga kha a rawn chhuak chho tan a. Khat atang khan tin kan zir lai hian zirna chungchangah pawh hian kan kan classroom ah hi chuan kan zir hi a tam lutuk lo te pawh lo nia. Khatia kan chhuah hnu khan kan han en kan han en khan kan man chho zel kha lo nia. Chuta tang pawh chuan zir dana te pawh kha kan rilru ka rilru pawh kha a kai her ve ta khawp mai tunah hi chuan. A nih chu. Hei lehkhabu pahnih tuna sap tawng leh Mizo tawnga kan rawn tih lan tak kha a ni a, tuna kan sawi tur bera pawh hi a ni a, kan hriat angin hei sorkarah hna pawimawh tak mai a chelh a, eng emaw chenah chuanin hei sorkar lo lam han sawi te pawh kha ngaihna te pawh a awm mai thei a, chungah chuanin nangmah dal thei tur ang te hi a awm em? Zawhna te hi ka zawh fimkhur deuh che te ngai lo maw? Nia, keini chu sorkar sawi sel tur kan ni lem lo va, amaherawh chu va fak hluak tur pawh kan ni chuang lo va, thil dik leh tha kha sawi mai tur kan nia. Tin hemi economic fallacies tih phei hi chu ka fimkhur vanga English a ziak hmasa ka nia, kan thil zir hi a tlangpuiin English a zir hmasa kan nia tihianin Phalna te pawh ka la thlap a ni. Hemi bu chhunga thu inziak ho hi chu sorkar phalna ang thlapin kan release kha a ni a. A pakhat zawk hi chu mimal thil ngawih ngawih a ni ta a. Kha kha chu sorkar lampang kha a rit ta lo hrim hrim ta a. Tin hemi economic fallacies tih te pawh hi a negative an ti maithei a mi tam tak chuan a dik lo lampang hlir sawina ngati nge an tia an tih ka ring a. Keimah bulah te pawh a ri te pawh awm zauh zauh tho va, amaherawh chu a hrethiam pangngai tan chuan a chhanna kha chu inphum ru nghal tho a, chutih rual chuanin Mizo tawngin tunah hian buatsaih leh mek ka tum a, khami a chhanna ah kha chiang leh zualin Pathian zara kan dam chuan kha kha tih leh kan tum mek a ni. Kha ka rawn sawi pawh khan i hre tho in ka ring a, hei keipawh ka chhiar ve ve tawh a lehkhabu hi. I economic fallacies hi chu hei mit hi a ti meng leh zual a ni chu hei eye opener an tih ang chi hetiang ang tak tak hian in ka hria ka lo hriatthiam ve danin kan thil ngaihtuah loh lam zelin a rawn ziak a tin thil enge hei thil positive tak thil tha tak a ni lo tih kha chu a hriat nghal mai lehkhabu hming atang pawn a fallacies a nih avang khanin a tha lo lam deuh hlek khatiang kha a ni ang tih kha chu a rin theih nghal a. Ih mi zawng zawng han tuipui chi em em pawh kha a ni chuang lo va, amaherawh chu eng nge hei mi pangngai leh kan ram vei ti mai teh ang maw khatiang mi into delh duh te thahnem ngai tan te chuanin chhiar ngei ngei chi niin ka hria a, tuna i rawn sawi chiah kha i rawn sawi selna a ni maw a ni lo lama i rawn sawi na khan A solution a chhanna kha i dah zel a ni. Hemi a lehkhabu ah ngei ngei pawh hian ka dah a ni. Aw, a sirah hian ka lo ziak nghe nghe a. A solution tih khan hei arrow mark ang kha ti khan ka lo kawh tir a nih chu fei kha maw. Khalai taka kha pawng paw sawi sel a ni lo ta a ni. Chhanna dah zel kha khalai taka kha mifing ina mi thiam ina an tih tur pawh a ni reng ta. Thil kan han sawi sel a, a chhanna pawh hre chuang lo a ring taka kan han sawi sel ringawt ti ai kha chuan hei chu khitah a class kha a awm a ti lai kha a book kan review sak deuh lawk a ni chu chulai ah chuan maw tichuan ah kan han sawi mawlh mawlh ang a hei Mizo te chu ah khami kan release ni pawh khanin kha ah an rawn sawi ta ih khatah khanin ah Doctor James a te tin ah Pu Vanlalrosiama maw khang te pawh khan an rawn sawi an ni hei Economist tha tak mai an ni a, MFS khang service a awm te an ni hlawm bawk a, an hre hle bawk a, an ni pawh khan an rawn sawi hei tunlaia kan lo tih eng nge ni mi zawng zawng ina kan la neih ti mai tih ang heti lampang la hre thuk lo kan ni deuh vekin ka ring a, hausak thut duhna a mak lutuk a tui hei tunlai chu khatiang a rik lai tak khan in lo awm fuh leh chiah a mak ve khawp mai a kan show kal dan hi kan tum reng vang pawh ni lovin. Heng te hi a ni a tunlaiah chuan kan buai em em a, khehpuamah khan kha kan buai a, tunah hianin Khata an sawi pawha ka beng lo ver deuh chu khehpuam policy ang te kha rawn chhuak leh ta se kan la buai leh tho ang tih a ni ta a ni. A tam zawk a hi chu. Aw heng te hi kan hei an chhiar phawt lo chuan. Aw hei hi mahse a tam zawk han kan chhiar dawn lo va. Chuvangin hei tun hi chu a kaihtawina ang a ni ta a ni. Chhiar lo tur te va hrilh hre tur ni ta la. Enge chulaiah chuanin pawimawh ni ta ang. I Mizo te hi Mizo te chauh pawh kan lo ni lo mai thei a, hausak te chu kan duh vek mai ang a, khangah khanin eng nge khalaiah khan kan in kan hriat tur pawimawh tih laiah kha maw? Nia, pawi deuh chu nia, mihring hianin mahni nawmsakna kan um tlangpui a, thil nih phung pawh a nia, mihring chauh ni lo a rannung zawng zawng hi ni vek a ni, a hrehawm lam an pan ngai lo a, nuam lam an pan ta. Kha kha kan inzep a. Ti tawp mai ang, kan ti lang hreh ta a. Tin, khami kan inthlahrun chhan pawh kha awmin ka hria a, mi chan ai la tura kan inngaih vang a ni ta. Kha kha economics atang kan en chuan a dik lo nghal pak mai ni. Mi in tha taka dan hnuaia thil a tih a, hna a thawh a, a lo hausak hian midang pawn an hlawkpui. Khalaia kha kan hre sual ang tih hi ka hlau a, kan inthlahrunna bul niin ka hre bawk a. Khami khan zir enge zir ngam lohna kha min pe ta tlat mai ni. Mahse keimahni chhunga awma kha a rawn lang chhuak leh ta thin si a tikhan kohhran thleng thleng khan kan hming kha lang ta mai a, enge kha chiahpuam zawk maw chiahpuam ang chi ah te pawh khan tunah te pawh thubuai a la kal ta reng a tikhanin A buai thlak khawp mai a, hei hi chung te pawh chu kan han ziah chhan a ni ta a, zir chian kha a zah thlak lo a, hlawk tum nih kha a zah thlak lo, tin mi pawi sawina pawh ni lo, ram tan pawh tha tih kha ka rawn sawi a ni chiang fek fawkin kan hriat chian a ngai hei hi investment kan thiam chuan Hausakna kan siam a ni. Hausakna kan siam chuan kha hausakna kha hmun dangah a kal leh a, midangin an lo hausak pui ve leh a, midang kan tanpui na a ni. Charity chu a pangaiin a kal tho. A tan a tanpui dana kha a dang ta a. Hetah entrepreneur ang chi te pawn hausakna an siam te, investor in hausakna an siam te kha ram tan a tha em em zawk a, chuvang chuan inthlahrung tawh lo ang u tih kha a ni phawt a. Chuan pakhat leh chu ih tia Investment kan tih dawn hian kan pawisa khan khawnge hna thawh dawn hi kan hmuh thiam loh chuan tih loh a tha. A nih loh vek chuan institution lak lak tlak rin tlak pangngai entir nan hei bank tha pangngai core banking an tih chin ho te khatiang chi ho te an awm a chuan government PSU te an awm a khangah te khan dah a tha a post office te pawh khatiang zawng a tih mai kha tha hriatthiam loh chuan hrethiam Hrethiam angin lan tum loh a tha a, tunlai te pawh crypto te lar a a awmzia kan hre miah loin ka hria kei chuan kan tih danah hian a chhan chu crypto hi pawisa ang chauh a nia, a dang a siam theih tho bawk sia, amahin hlutna kan tih investment a pawimawh deuh intrinsic value kan tih kha nei miah lo a ni, a dang a siam theih zel bawk sia. Tin, sorkarin a ngaih theih loh hunah phei chuan a khap daih hun pawh a awm mai thei. Khatianga sum lo pay pun ang chi te kha chan a hlauh awm a, investment ah chuan hlawk aiin pawisa hlauh loh a pawi hmasa a pawimawh hmasa phawt ta a ni. Kha te kha kan rilruah vawng ila, hlawk thut tum ringawt ang chi te kha chu a fuh lo a, a him kha tha phawt a. A reh ah hi chuanin compound interest hi chu a mak khawp mai a, Khawvela thil mak zinga a tel tia an sawi hial kha lo ni ve ta maw? A pun dan hi kum a chart kha kan en chuan kum 20 vel bawrah hi chuan a la pung lutuk lo mahse kha atang khan a graph hi chho thut mai ni hnih nga chho vel atang khan khang te kha kan va thlen peih chuan sorkar hnathawk lo thleng pawh hian pension a hi keini pawn kan thawh vek tawh a ni kan pension tur hi kha kha i sorkar hnathawk lo pawh khan kan pension ai tam pawn lo pension thei tawh kha kha kan hriat angai ka tia maw. Chumi lai chu ni e kha Pu James a bawk khan a rawn sawi ni kha mi ni khan Pu James LT Thanga kan hriang a Doctor James LT Thanga kha ani hi MZU ah khan economics tiraw zirtir kha. Oh economics. Chuan a ni ta a thil sawi ka duh deuh chu hei i Cool cool down period kan nei a ngai a tih te kha tha kha ka ti lutuk a nih chu ka tah khan hei tih thut loh tur pawisa kan dah dawn a nih pawhin ih hei vawi khat kan a tha lutuk tih a an rawn campaign a hei tam tak entir nan hei. Private atang te pawhin min rawn ti ta, a thatna lai ringawt min rawn hrilh a, kan lo hmin duak a kan dah nghal ta a ni. Tam tak te kan dah a, kha lai te kha cool down period kan nei angai, kan inngaihtuah nawn a, ih kan inngaihtuah fim ve phawt angai, hmanhmawh reng reng loh tur a ti ve thung a. A dik chiah, keipawh ka tihsual thin a ni kha. Aw, kha lai te te anga te kha ih Ka lo chhinchhiah ve nia, tha kha ka ti lut tuk a. Chuanin chutia kan sawi lai chuan hei black money te kan ti ta a ni. Hei tunlai te pawh hei tawlh chumi khami damdawi maw ruihhlo a tam em em a. Hei hi i rawn sawi tel tho a tih a hemi lehkhabu ah pawh hian thi kha a lo awm dan a kha i rawn sawi ta a ni. Nang chuan kha lai vela kha mipui te hian hre ve hrim hrim ila tha ka tia nangmahna i thlir dan a ni mai ta a. Kha ka han sawi ve leh hrim hrim la. Aw Nia, black money hi Mizoram chauh a awm a ni lo ta, khawvel ram pumah a awm ta a, chuanin a tam dan erawh chu inang lo a, economy khawih chhe khawp te, khawih chhe lutuk lo, an sawi pakhat phei chu dollar hi, dollar khat a hi, one dollar a hi, a note a hi, currency lem a lo ni ta, pawisa lem, hei phei chu sorkarin Che kan tum buai lo law law an tia, a te tham an tih pawh a ni maithei, an siam nasa lutuk an ti a ni khatiang deuh khan an sawi rik te pawh ka hria a. A vaia tih bo theih chu ni lova amaherawh chu a tamna chhana kha kan hriatthiam te pawh a ngai ta a. Tia Khawvel ram hrang hrang hi en ila, khatiangah khanin khawi hmunah nge black money a tam a, engtin nge pawi a khawih tih kan en chuanin ih a tlangpuiin khapna a tam lutuk chuan khami khan hmun dangah a hlet a rawn chhuah thin ta a ni. Kha kha ka point pakhat a ni ve a, ih thalai te pawh zalen hek hawk a an tal ve thei a ngai a, sermon pakhata ka ngaihthlak pakhat chu ih Pastor sawi a ni em te an sawi chhawng a, bawng kan thlun chuan zau eng nge kha a hrui kha a thawl tha deuh sei tha deuh a tih ve ngai kan kan chawn tawt lutuk chuan a tal hlum mai dawn a ni an tia khatiang ve deuh kha nia chuvang chuanin mipui te pawh hian heta thalai te An eizawnna rawn kal te pawh hian kha kha kan vengah rawn ti tawh suh u ti mai lo deuh khan a police te pawh pun ta zawk ila helaiah hian sualna a tam riau mai rawn veng tha deuh teh u tih ang zawng deuh te khan kha kha ka rilru lo awm ve dan chu a ni pakhat ta khap zawng ringawt a kan kal kha chuan hmun dangah hlet a rawn chhuah leh tho ta a kha kha khawvel ram hrang hrang ka en pawh hian a trend awm dan a ni ve tlat a ni. Mahnia sumdawng ho hi chu tikhan an insumdawng ta a, khapna hnuai a nih loh chuanin a phakar deuh kha chu an la an enge kha an lang deuh mai ta a ni. Kha kha amahin amahin a in control tho tho ta a. Tin thil pakhat ka sawi leh duh bawk chu hemi Black money kan tih tam tak Myanmar atangin a rawn kal nasa in a lang a, khatah khanin chi hrang hrangin ka then a lehkhabu ah pawh khan a tir atanga dan phal loh sa a awm a, entir nan ramsa te lo saphu kawr kan tih ang chi te khang te kha chu dan phal loh sa a nia chuan a tira dan phal sa amaherawhchu Tariff kan tih chhiah ram chhunga rawn luh dawn a, khami an pek loh vanga dan phal loh lo ni ta te. Tin, mihring tana pawi hrim hrim ang chi te pawh awm ve bawk a, ruihhlo ang chi te pawh. Khang kha chi hrang hrangin a awm ta a ni. Kha kha huang khata kan dah vek chuan kan tisual ang tih ka hlau a. A chhan chu Mizoram hi sumdawnna kawng hi kan nei zim si a, kan nei ve chhunah hi a vaia kan tlawh pin te pawh kha hlauhawm ve mai thei a ni. Khatiang zawng khan ngaihtuahna zau deuh kha kan put ve te pawh a ngaiin ka hria a. Tariff te pawh hi a rawn chhuahna taka chu helaia a chingtute laman sorkar an kar avanga dan te pawh kha rawn chhuak a ni ve thin a. Kha kha Mizoram tana tha ber em? Kha kha kan au hla tur a ni em? Mizoram hmangaih a siam nge khulaia ram dang daih, state dang daiha chingtuten an lo tih Tih te pawh kha kan rilru kan dah ve ngaiin ka hria khalaiah kha. Chiang takin khalaiah kha chuan dinhmun pawh ka nei bik lo, amah chu Mizoram tana tha tur hi he laia chhia leh tha hriatna ang zawng piah lam deuha thuk deuh hleka kan kal a ngai a. Hei chu dan a ni lo kan tih ringawt piah lamah hian dan siamtute hian khawi atang nge dan an siam, tu tan nge an siam tih hi kan en tel a ngaiin ka hria. Khalai te kha kan ti ri ve zauh bawk a nih chu. Pawimawh khawp mai. Pawh ni se rei lo te kan chawl phawt anga kan lo let leh dawn nia. Aw, kan sawi chhun zum anga hei a ni, mithiam a ni bawk a, tin sorkar a thawk a ni bawk a, an thawhna te pawhin a zir bawk a, zawhna te pawh hi duh duh hi han vawm ila min chhang zel thei tur a han ngai phawt mai ila, ka duh zat zat hi ka ziak ve tawp mai a kei hi chuan mawl tak takin ka zawt dawn a, mahse a min lo thlirtu te pawhin in lo hrethiam anga tin tam tak hi chu a in zawh ve chak tho ka ring kan ti teh ang tichuan a kan zawt zawm anga hei ah Mizoram sorkar hian sum a indaih lo hi kan ti reng a engtik lai mah hian sum indaih hi a awm ngai lo ti mai teh ang tiang hi ania hei a chhunga thawk te in ni bawk a hei hi chhiah han lak belh mai te hi a tha em tih te maw engtin nge ni ang heng te hi a tihzia awm dan te awm em tih te kha hei mi mawl tak ngaihtuah dan atang chuan zawhna kha a awm ve thei a ni kha kha. Nia, ka chhan hmain finance ah hi chuan zawhna hi a mawl apiang hi har tih kha. Va tha ve. Aw, a mawl apiang hi a ril duh zawk a, a chhanna pawh hi hria angin kan awm vek a, kan hre ngai lo a chhanna hi maw kan ti duh phawt a. Tin, nia pawisa hi chu indaih lo tur siam sa hi ni hrim hrim bawk a. Pawisa hi kan indaih ang tih hi hlau lutuk a RBI hian kan indaih dawn chuan interest rate hi rawn ti sang vat zel a maw. Nia pawisa kha indaih lo kan tih kha kha kan fiam thu deuh a chu indaih lo dan kha a level chi hrang hrang kha a awm ta ram mamawh kan ti thei em tih kha khatiang zawng khan kan ngaihtuah thei a. He laiah ram changkang te kan en chuan ka indaih lo lutuk ta. Amaherawh chu kei a ni ai rethei ka zawk an en chuan ka indaih ve leh mai bawk a. Khatiang zawng khan amaherawh chu mipuina kan kan rilru kan dah deuh nia lang chu hemi sorkar hnathawk hlawh leh state fund indaih lohna te pawh hi kan kawk deuhin a lang a. Hei hi Thlirna chi hrang hrang a awm thei ang a, sorkar hi chu a tang lo thei lo va, khawi ramah pawh hian an lo hmang nasa khawp mai a, India aia leiba ngah hi an lo tam a, state ang zawng pawn Mizoram aia leiba ngah pawh an lo tam ta a, chutih rual chuan kan ngaih kan ti tha mai tur chu a ni chuang lo a, a chhana chu kan rulh theih dana kha pawimawh zawk a, kan Kan ba zat ai mah khan kan rulh theih miau loh chuan kan buai thei a, hlawhah te khan a lo kal tam chuan eng emaw hlekin entir nan covid lai te pawh khan min rawn sawk zeuh ta, kan buai nghal vek ta ni chu. Khatiang chi a kha a cushion a kha kan nei tlem ni chuan a lang a, hei hi Mizoramah hi chuanin kan GSDP kan tih kha mi kan state ina kan thar chhuah kha a pung tha viau chuan a lang nain kan indaih lohna pakhat nia ka hmuh ve thin a chu kan sumdawnga te hi a te chi an ni ta. Company ang chi kha an ni lo ta. Khami nih kha chuan An dawrah khan an sum che vela kha chhiah khawn tuin a va hmu thei lo ni. Khami ni vang khanin an hlep zat a ni sia GST chu value added tax a ni ta, value added tih chu hlep tihna angin kan sawi thei ang Mizo tawng chuan a hlep zat va hriat ngaihna a awm lo va. Tin vairam atangin a hralhna kha accounting mumal a awm lo ta a ni. Accounting a kha I company lianah chuan a neitupa kha hmun dangah thu daih a, automatic in a a company kha a a accounts hmangin a vil ta a ni. Khami ni vang khan kha kha sorkar tan chhiah va la tu tan kha chuan a remchang riau a, a va en zung zung thei a ni, chhiah a awl em awl ru lo em tih zawng zawng kha. Tin an sum khawih lo len chuan cash ang chi kan tih hete khawih theih pawisa ni lo. Online a inpek ang chi te lo tam ta, khami ni kha chuan chhuil te lo ni awm a, hetah chuan pawisa pawh kha hetia pawisa inpek a lo ni ta, khami chhiah va la tu ta khan hmuh a har riau a, khami ni vang khanin ih kan state thar chhuah atanga kan chhiah lak a pawh hi a la hniam riau a, kha kha thlirna pakhat ni ta se, a dang leh ah chuan mithiam te chuan an sawi dan pakhat ah chuan fiscal imbalance an tih hi India hian a awm ve hrim hrim bawk a. Government of India hian scheme a rawn siam a, min keimahni kha min khawih tir ta a. Chuan khami kan khawihna lamah khan a enkawl kha kan hna te a lo ni zel ta, kan enkawl chhunzawm a lo ngai a. Kha kha India chu kan economic model a hi a commercial lampang hi ngaih pawimawh lutuk a ni si lo a. A enkawlna khan sorkar ah pawk an rawn dil leh thin ta a ni. Chuan a enkawltu pawh sorkar hnathawk lak ngai chi zel khan scheme kha a lo kal bawk a. Tin, Central sorkar khan sum a ngah sia, an budget kha en ila Central sorkar pawh hi state ho min pek a hi a leiba rulhna interest payment ang zat vel chauh kha a ni ta. Chuanin central government hi chuan khami a rulhna bak kha chu defence tih loh hi chu lian lutuk a, ngei ngei chhuak hi nei lutuk lo a ni. Khami ni vang khan India sorkar hian scheme hi a puang ulh ulh ta. Kha kha min rawn tih tir a, a enkawl hna hna kan kutah a lut zel bawk sia. Khami ni vang khan revenue expenditure hi a sang lo theih lo ve bawk ta maw? Khami ni vang khanin state a kan thil khawih a hi chu central fund lo enkawl nan kan hman a pawh hi engemaw chen chu a a awm ve viau na lai a awm a. Chutih erawh chuan khatah khan kut kan kuang kuah mai tur chu a ni lo ta a, kan Industry ho a kha kan tih enge kan chawi nun a ngai ta a ni, chhiah rawn kal theihna ho a kha, hausakna siam tak tak tu ho kha, industry kan tih hian a chhuang khuk luai luai kha kan mithla ang tih ka hlau a, service sector te pawh khan ni vek a ni, aw tuna kan tih ang chi pawh hi ni tel vek ta, kha kha value addition thil hlu siam hrim hrim ho kha chu an ni vek a ni, ting zawng khan sawi ta ila a chhuang thum ang deuhin an chhang phawt a nih chu. A nih chu, chumi lai chuan hei lehkhabu ah pawh khan i rawn Ziah zingah khan hei khami a en dik tu tur pawh sorkar hnathawk tho kha kha a in vet ta vek a ni khami laiah khan sorkarah tho khan a va lut ta thin a ni chu engkim a kha. Chumi laiah chuanin corruption pawh kha hei a awm lo thei lo tih laia te pawh kha awmin ka hria a chu chu hei corruption hi kan state ah chuanin kan buaipui khawp a state dang te pawh an ni tho a chu chu Eng pawh ni se, hemi hi kan sawi luh loh chuan a kim dawn lovin ka hria, corruption chungchanga hi chu kan inzawh ngei ngei hi ngaiin ka hria a, hei hi tih bo theih a ni tak tak angem tih laia te pawh ka hriat a chak awm a tin i thil ziah bawk ka rilru awm reng chu heta politician thil tha tih duh te pawh kha an lo awm mai thei mahse kha kha A ban hunah chuan hetah politician dang kha an rawn awm zel dawn, enge hei a corrupt tura te pawh kha an lo awm ve zel dawn tih ang deuh khan eng engtin emaw khan i ziak a ni ka hre chiang ta lo a ka lai a kha maw kha kha engtin nge Misual deuh kha kap hlum mai la a dang a hnung a sawm an la awm ka ti aw ka tiang kha i ziak tlat a ni ka la hria kha kha tih tlem dan tur lampang te pawh sawi theih chuan. Nia, corruption kan tih hianin hetah i min hmusual thin viau tih pawh kan hria a, sorkar hnathawk hian politician te pawh kan hmusual a, amah chu khawvel ram hrang hrangah hian a lo ni thin a, a damdawi hi chi hrang hrang kan sawi thin a, tunah te pawh keini te pawn IFMIS te kan ti a, PFMS te pawh kan ti ta a, technology hmang te pawh hian kan ti zia awm thin a, hma pawh kan sawn a ni. Amar chu a za za hi tih theih lohna lai hi a awm ve a, khalaiah khanin a sorkarah hi chuan mi tha lo awm mah sela a tha lo hian awm ve ta tlat thin a ni. Kha kha mi tha hi a tlangpuiin buai duh lo an nia. Khami a ti bik a te kha a thu thu ni kha awl ta riau mai a ni. Tin, a sap tawng takin sawi la conflict of interest an tih hi awm ta a ni. Mahni pawisa en kawl, mahni pawisa ni lo en kawl kan ni ta tlat mai a ni. Kha vang khan dah dan pawh hi khirh deuh deuh kha kan siam a lo ngai ta thin a. Khata tang khan corruption kha a lo awm ta thin a. Ih US an ti a, US ah rah te pawh khuan ram changkang ka ti mai thei mahse ek in man to te pawh kha a lo awm ve tho a. A bul lawka private sector aia tha zawk an rawn siam dollar nuai hnih, 200,000 vela an siam thei a kha million hnih vel daih an seng ta a ni. Sorkar khan khatiang kha a nih dan a ni ta a. Kan hmuh dana corruption te pawh kha tam takah chuan inefficiency te pawh a lo ni bawk ta a. A a za za tih bo hi a harh em em na lai kha a awm ta thin a khatiang laiah khan. Chuvang chuan keimahina ka rawn chawh tak ber chu a a hnathawka te leh a sorkara te a kha an anmahni hlawkna tur nen khan a inzawm theih hram chuan kha zawm tir theih hram a nia chu chu autonomy pawimawhna khan ka sawi ta a. Entir nan chhiah a kha Chhiah kha a khua a an lak chuan a khua a hman nghal chuan a ni lo pawn municipality a tuma kha a lo chiang ta a. Entir nan mai mai pakhat sawi leh ta bawk ila India in project hlawhtling deuh kan nei a Jal Jeevan Mission a te pawh kha a project a zir te pawh kha a lo ni ve a ni. Kha tak kha mi khawih te kha a ni leh project danga corrupt kan tih kha an corrupt ta lo thut em ni? A chhan chu a project a kha a tui awm a lo that kha chuan an lo fel ve ta sawt a. Kha kha mihring pakhat thlir loin a nawlpui ang keini chuan kan rawn thlir mai chu khatiang deuh khan maw chutiang chu a ni deuh nuai a ni chu. Chuan hei kei pawhin ka zawt phelh deuh nuai che a ni chu hei ka rilru awm awm kha chhan chu hun tiang hunin min dang ve deuh hlek a loh theih lovin khalai kha chu hun bi nei a ti te kan nih avangin hei hemi a. I lehkhabu ziah atang chuan hei a Mizo mipuite tuna hei hetia tlang deuha kan lo chhawr theih tur ang chi khatia ang zawhna kha kan hrut deuh nghal mawp mawp mai nia tuna kan hriat duh tur anga kan ngaih kha maw. Thalai ten Mizo thalai ten hna hnuai hnung an thawh loh chhan tihah khanin ih A thawk loin an awm thei alawm tih kha i rawn ziak tel a ni. Kha kha khami lai te kha hei sawi zau a tha ka tia i enga ti nge an thawh loh chuan hetah lehkha lehkha sang deuhin an zir a, sorkar hna min an hmuh a khatiang hmu ve thei an inngai tih te maw. Khami chungchangah kha thalai te khawvel kha kan sawi luh tha in ka hria a ka lai ka ingaihdan. Nia Tunah hian Mizoram hi rethei angin min sawi thin a, mahse kan data kan en chuan India hian a rethei pawl kan ni lo a, a changkang pawl kan ni ta. Khami ni vang khan hna sang kha kan lo duh thin tlangpui a, kha vang khanin hna thawk lo te pawh khan an nghei lo a, hna tha an nghak ngam thin a. Kha kha thil tha lo angin lang ni mahse thatna lai lawmawm lai pawh a awm ve a, mahse buaithlak ta chu Khami kan hausakna hnara kha Central sum a nihna laia kha buaithlak ve a, tunah hianin Central sum devolution an tih ah hian 0.5 kan dawng a, 0.1 vel chhuk thlah 0.5 kan hmu let ta a, kan hmu tam ta ni chu khami kan hausakna min rawn pe tu a kha a lo ni ta a. Amaherawh chu kha kha kan khatah khanin kan duh tawk mai tur chu niin ka hre lo a, ka ka lo mitthla dan chuan economy tha ah chuan tihian zirna nen te pawh inzawm a, ah hna hniam deuh hlek thiamna ngai lo ang chi kha tleirawl deuhin an thawh a lo ngai ta a, kan inzirtir ve te pawh a ngai a, khami tur kha chuan mahse kan zirna in te pawh hi tlem a, ah kan kalphunga hi a eng nge part time deuh a zir theih ang chi te pawh a awm ve lo ngai tihna a lo ni ta. Part time te pawh kan ngaisang a ram changkang ah te pawh mahse khatiang anga tih theih ang chi kha kan neih si loh chuan kha kha thalai khan khami va tih theihna khan nei miau loh chuan taima tura beisei chi khan ni lo hrim hrim ve bawk a khalai kha a lo ni bawk a. Tin tunah hian Mizo tena kan kan Dawt a dawt leh a kan rahbi tur hi chu helaia hna hniam hi niin a lang lo bawk a, hlawk tum a lo ngai ta a ni. Kha kha kan inthlahrung leh ta bawk sia, khami kha inthlahrun loh ngam a ngaiin ka hria a, taima tur chuan khami kha society hianin kan khap beh lo a, helaia anmahni tui zawng leh tha tih zawng kha hlawk tuma an thawh ve a kha, kha te pawh kha Nakinah te pawh kan la sawi zau tho ka ring a khami eng nge an tui zawng ang chi a an kal ve thei a an lo tih ve te khan hlawhtlingah te pawh kan puan ve ngam anga in ka hria a khami ni kha chuan an taimak chho mai chu ka ring ve thin. A nih leh nangmah hian entir nan hei tunah te pawh pa i nia fa te i nei te khan i sorkar hna in thawk a in nu pawh pi Partei MJS an nu pawh hi an nupa in officer an ni an ni hi i In fate hi tian an lo sei lian anga engtin nge sorkar hna kha thawk se i ti em? Eng ti zawngin nge an tuina kha chu lo dah tha ta ila nangmahni duh duh thlan sak dawn ta la maw? Chuta tang chuan a chiangin ka ring. Aw, kei chu duh thlan sak hi I min zawhna ni na chungin kei chu duh thlan sak thei dinhmunah ka dingin ka hre lo a, mihring a ni ve a, amahin a thlang tur ka ngai a, amah chu a thlan theihna tur khan ka kaihruai tur ka ngai thung a, chutiang deuh chu ka rilru awm dan a nia. Tunah pawh hian hei thil siam hi a tui riau mai eitur siam hi. E culinary lampang te kha. Nichin pawh khan chips hi a lo siam a, alu khan zai a. pan te te in fridge a dah a darkar ruk hnuah ka kang a tia tunah hian pawl khat chauh a la nia kha kha an mihring hi kan tui zawnga kan kal chuan a lo kal thui theih viau dawn ni hi te ka tia maw ni dangah te pawh hian chef ka ni dawn a tia tikhan thil hi a siam a siam thin a maw kha kha An an tui zawng an ti a, an hlawk an hlawk theih kha chuanin hlawhtlinna ah kan pawm thiam a ngaiin ka hria. A chhan chu tuna sorkar hna kan tih hi chu tihpun vak thei a ni lo. Kan tihpun nasat lutuk chuan Russia ang te, North Korea ang te kan ni mai dawn ta, a hlauhawm lutuk a. Tunah hian Mizoram mipui za a Panga vel kan ni tawh chung hian tam min ti tawh a mipui pawh hian a dikna chen pawh a awm thei tho a aw khami ni vang khan a rit hma lutuk a ni chumi ni vang chuanin khami a kha kan tum ber tur a niin ka hre lo a tin sorkar hnathawk ang chi tam lutukna ram hi chu. a tlu chhe ve thin bawk a. Argentina te pawh kha hmani lawkah kan hmu maw? Tih kha a ni. Chu chu nu leh pa te mawlh mai hi ti mai teh ang hei keini pawh kan ni tho na chungin kan rual u leh deuh te maw kan nu leh pa ang chi te hei sorkar hna hei hmanlai anga la ngai deuh tlat hetah opportunity tam tak kan nei tawh a ni tih la hrethiam pha chiah lo sorkar hna ngawt ngawt fate tan pawha la ti chi an fate Ti beidawng thak ti mai teh ang. Tiang hi kan la tam ve lutuk a nih chu. Nia, an sawi hi ka hre zeuh zeuh a kei pawh maw hetiang chi kha. Nia, hetiang tan phei chuan lo ngaihthlak a tha khawp ang tih rawh an tih sawi. Aw, an fate a tui ngawih ngawih an ngen ngawih ngawih pawh hi a aia hlawhtlem zawk turin sorkar ah kha nawr ngar ngar thin a hei hi. Sorkar hna tih loh ah chuan sports hi kan pawm leh thei deuh a. Sports a hming than. Aw, ram flag an zar thin vang te pawhin a ni thei a. Amaherawhchu ka sawi tum mai chu entirna kawng sira Thu mai mai anga kan ngaih pawh hi a mai mai lo a, chhungkaw chawm tam tak an awm, mi hlawhtling tak tak an awm, kei aia hlawh tam in tam tih ka hria. A dik ang chu chu. Ni tina sum la lut te hi an rinai hian zuam sual an awl a nia. Aw tin keimahni pawh min chawm tun lo ni bawk sia. Ni ve reng a dik chiah. A kan sawi tui chho bawlh mawlh khawp mai engpawh ni se kan chaw leh phawt ang chuan kan rawn sawi chhunzawm leh dawn nia. Pawisa chungchang te kha kan han sawi lut ta tak tak a tunah khan a hlawk leh hlawk lo tih te tam tak chu nichina sawi tawh ang khan a lehkhabu ah pawh hian a ziak tho a, han hlep tam deuh a inthlahrun mai ang te tiang te kha neih awl deuh mai ania hei dik lo ta riau a inngaihna ang chi maw khatiang te kha hei hi entir nan hei a sumdawng leh hemi entrepreneur kan tih ang chi te tan pawh hian a lo ni bik deuh a hei hi chu a chhan chu an hlawh kha tawp chin nei lo kha a ni ve thei a ni. Khalaiah khan kha kha a pawi em tih lai te kha thil zawhna awm thei a nih chu khalaiah khan maw a chhan chu sorkar hna kha kan sawi hnum ta deuh a nih chu tunah khan kha lampanga pen tur khan tha lai te kha ram hmasawnna tur atan kha chuan a tangkai si a an tangkai dawn sia maw. Nia sorkar hnathawk hi an pawimawh lutuk a mi tha a mamawh a chuvang chuanin Exam te pawh harsa tak tak pal hlan thin a ni a, chutih rual chuan sorkar tih tur chin a awm a, private tih tur chin a awm ve ta a, kan tih tur kan kan inthlak thleng khan a buai zo ta thin a, chuan eng nge kan topic kha? Hemi hlep tam lutuk. Aw hlep tam lutuk tih chungchangah hian Chuan pakhat leh chu maw i hei commission ho hianin hei hi tiang te pawh kha i rawn sawi an tangkai tia hei thil ti to tu ah kan lo ngai nih chu maw tam zawk chuan. Nia i kan la hre lo mai thei a mahni te pawh khan sorkar khan thil tha deuh a tia i sorkar hnathawk te pawh hi an tang lutuk a tian Entrepreneur te tan pawh hian kawng hi an hawn sak thin a, dispo cup siamna khawl khan le a ni. Chuanin kan comment ah chuan hei chu chah luh mai mai alawm kan ti thin ta. Kha kha kan thil kan hriat chian loh vang zawk niin kan hria a. Tumah hi khawvelah hian mahnia thil siam thei hi an awm lo a, a chain hi thui lutuk, complex lutuk a awm ta a. Khatah khanin tlem te kan lo thawh ve, khatah khan hlep kan nei ve thin a ni. Kha kha kan hriat a ngai a. Motor siam chhuak kan tih ho pawh hi a engine chu entirna Tata pawh Fiat siam a nia. Chuanin a harnessing pawh midang siam daih a nia. Ka rin danin Motherson Sumi company hran daih a nia. Motherson Sumi pawh hian ram dang atangin lak leh tho ka ring a ni. Ka ti khanin a taka siamtu kan tih hi Kan zawn chuan a bo daih a tak a awm lo. Eng nge? A inrem khawm kha Aw, a inrem khawm a tawp a rawn chhuak ve mai ni. Kha kha kan hre sual deuh tlat a maw? Heta rem khawm deuh rup rup a, chhuan khup vut vut kher kha kan tum deuh tlat a. Khatah khan hlep a tam tura te kan ngai a, a ni chuang miah lo. Khalaiah khan nia commission pawh kha an tum an thiam a chu thil hral a ni ta a ni, sales a hi. Kan thianpa pakhat pawh company ah ka zu thawk dawn a, a ti a, software ka thiam a, a ti a, mahse an lo duh chu sales a lo ni daih a ni. Thil zuar thiam te an pawimawh lutuk a, a mamawhtu leh a zuartu kha thlunzawmtu an ni ta a ni. Uluk deuha kan en phei chuanin Sumdawng hi za sawmkaw chuang hi chu commission an niang. Khatia kan tih dawn chuan sumdawnna zawng zawng hi a tlu chhe mai dawn a. Chuvang chuan kan zuam zawng te hei chu commission kan lo tih ringawt hi chu a dik lo. Ti thiam se chuan a commission na khan direct in a zuar daih ang. A thiam lohna avangin a zu tanpui zawk a ni. Kha khan a ni ta a. Tin, hlepa hi miin a duh zat zat a hlep thei lo tih kan hriat thiam a ngai a maw. Entir nan mite pawhin perfume lo zuar ang ta se mi dang daih. A duh zat zat a chhiar thei lo hrim hrim. A leitu ngam tawk a ngai ve a ni. Inbumna kha chu dah tha ta ila, kha kha chu sumdawnna chuan an kal rei thei chuang lo a, kha kha chu sawi vak ngaiah pawh kha dah lo va. Hetia dik taka kan indawr hi chuanin kan inhre tlang leh a ti khanin mi an hlawk ve ve lo chuan a kal rei thei lo hrim hrim a. Tin, Mi in a hlawk lai a va hmuh chhuah hian midang la ti an lo awm lo tihna te a nia, a fin man a tel ve a ni. Skill kha bon lutuk. Aw aw kha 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 kan nem kan nem hniam vaih chuan khatiang ti duh kha an tlem ang a, a tawpah chuanin ram retheihna kha a thlen leh ta daih mai a ni. Tin mi in a tirah lo hlep tam deuh mah se midang Midang hei hei hian a nek riau mai, kan ti ve teng tih kha an rawn awm mai dawn a ni, a rawn lan mai dawn. A theih a rei a tih theih loh hrim hrim. Chuvang chuanin hei hi chu thlir dan dik lo hul hual niin ka hria. Sumdawng chuan Duham tih tawngkam kan hmang thin a, duham deuhin zuar rawh se. Mahse a leitu khan ui kawm deuhin a dawr ve dawn a ni. Ui kawm leh duham inkar khan va inrawlh a ngai lo tumah anmahni an inching fel ve mai a. Amah chu dan dan bawhchhia chu sorkar tih tur a ni khatah kha chuan. A dik chiah nih chuan khatah hanin vawksa kha sawi luh remin ka hria a hei. Kg tling angin hei gram zariat 50 te kan lei tih te kha a ni thin a, kha kha a zuartu te an rinawm loh vang te a ni thei em enge heng te hi a chhan hian hei fix rate in a rawn kal ta a ni heng te chu tiang te hi a in contradict thei em kha lai a kha. Nia bukna tling lo tih te pawh hi kan sawi nasa thin a, hei pawh hi thlirna tlang dang deuh hlek atanga thlir a ngai a, a leitu in a hmu vek a ni vawksa hi chu engvangin nge lei duh kan tih chuan a man kan chhiar zawk kha a dik lo a ang ta tlat mai a ni. Anmahni khanin an inrem thei tlat kha mi ni lo ah khan. Tin, sorkar hian rate hi siam dawn hi a siam dawn hian chhutna tur hi a formula hi a awm lo khawvelah. A tih dan a awm lo hrim hrim. Market a an in an in hralh tawn dan atang tho a chhut a ngai a. Khami atanga chhut si a khami bawk kha a dik lo kan va tih chuan amah leh amah kha formula kha a inpaih thla nghal ringawt mai a ni. Chuvang chuan rate siam ang chi hi chu A thatna a vang khawp mai a, amaherawhchu hemi engemaw ni harsatna thut an awm te hi chuan khami thil man danglam thut thut ven nan te chuan tih theih tho a. Hemi chungchangah hi chuan nia sorkar hnathawk te pawn dang te pawn ka ngaihdan hi an tawmpui kher pawhin ka ring lo a, Mizo mipui tam zawk te pawhin sumdawng te an duh ang kan ti thin a. Amaherawh chu thudik kan hriat duh chuan hei multilateral body kan tih ang chi te, researcher pangngai kan ring lo nih pawn IMF kan tih te, ADB, World Bank kan tih te pawh hian hetiang paper pawimawh hi an ti chhuak fo a. A vaia chhiar pawh ngai lo a tawpah khan hetiang ang chi policy hi a him em, a tha em tih te kha a en theih ta a ni. Hetia a man kan va chhiar khan a man kha lo tla hniam ta maw kan tia, chu tunah pawh chuan hmun dangah hlet a chhuah ta tlat a ni. Tin, a ti duh danga kha kan dal ta bawk a, entrepreneur an lut duh lo a, sahrisel lo kan ei a. Tin, an rawn lu vang khan a to dawn tihna pawh a ni chuang lo a mi danga kha. Zalen nan neih chuan a tir han to det mah se mifing tak te thalai thiam tak tak ten an luh chilh phei chuan vawi khat a tam deuh deuh tih chhuah dan te an rawn thiam a, a tla hniam let ling leh daih mai ni. Entir nan US ah te pawh khan an rate kha ka en a, a tla hniam em em a, rate an siam vang a ni lo a, khatiang thalai mithiam ho in an va khawih vang khan a tla hniam ta tlat mai a, sa hrisel bawk si a kha. Khalaia kha kan kalphung a kha tlem chuan en nawn ve deuh a hun in ka hre tlat a, kei chu hetang englo thil man thun tum hi chu hetia ball te nem deuh hmeh ang deuh khanin ka hria a, hmun khata kan hmeh kha hmun dang rawn puar chhuak leh thin a, kha kha midang kan puh thin a, a hmettu kha en hmasak ngaiin ka hria kei chu. Dik khawp mai. Tin heng te pawh hi a vawksa chu tehkhin nan kan hmang a ni mai a, hei a mi a tha lai anga te pawh ni ta se kan thil tih tura kha hei min hup bet sak ka ti ve a ni chu sorkar Hnathawk tan te phei chuan a tiin a tih chi lo hrim hrim ta. Entir nan chuan te pawh Universal Health Care Scheme te kan tia, hei hi chu sorkar hnathawk tan phei chuan sawi pawh nuam lo vang a, hei hi chu mahse keini chu thawk kan ni lo a, hei Pu Vaneihtluanga te ho te khang sawi ho na te pawh khan tam tak chuan kan lo en in ka ring a, a mak a ni hi a dik tak chuan ih heta infrastructure pawh in ang lo lutuk tukina rate in ang han hman tur lai te pawh a mak ka ti a, tin ih tuna vawksa te pawh hi lo sawi ta ila hei a misa te min han pe tel ta, rate an fix na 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 te chuan entirnan ih a quality nei tha na aw a quality nei tha na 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 thianghlim si hei tual vawk ei theih pawh theih pa tawpa chaw tha nena an chawm Entirnan khang te kha a to deuh hlek pawn a buk tlingin a misa tel lovin zali sawmnga lei duh pawh hi kan tam ka ring. Khatia ang zawng deuh te khan kan ngaihtuah a. Aw tin ret kan siam hian aw competition siam khan thil man kha a tla hniam thin zawk a, a quality pawh. Tin thil man kan va siam hian a man a chauh kan bithliah thei a, an senso a kha kan siam danglam thei ta chuang lo a ni. Kha kha hmun danga rawn chhuak leh ta thin a, a man kha thil dangin kan pe ta thin a ni chu. Hmasawn chak lohna te, tin rinawm lohna te pawh aniang a chang chuan khang khan chi hrang hrangin a rawn chhuak ta thin a ni chu. Chuan thil pakhat leh lo neitute hi an hah bik vang maiin an sum lak luh hi a tam theihna chhan tur a awm lo i ti ta a ni. I an sum lak luh hi engtin nge kan tihpun thei ang? Tih laia kha hei lo neitute bik a chhan chu hei Mizoram te chu agriculture aw agriculture i hmanga hei ram tih hmasawn tum te kan lo ni thin ta a kan la ni reng tho anga i khang te kha ni a hei hi a tlem a a lut chhuk deuh atangin han hriat a chak awm a lehlam panga kha. Nia agriculture hi nia thiamna hi thiamna hi a man kan pe thin a ni. Kan hah man ni loin kha kha hriat hran a ngai a. Kan thil tih ah khan kan hah leh hah lo a hi min khawngaih turin duh viau mah ila chhungkua leh veng chhungah chuan a ni mai thei a mahse ram pum angah chuan a thei tlat lo a hei hi kan kalphunga hi tlem chuan kan en nawn a ngai a kan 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 rilru put dan a ni zawk ang chu. Mi tam tak hian sorkar hi a hlawhchham an ti thin a, mahse kei chu a hlawhtling lutuk ka ti zawk a ni, Agriculture Department te pawh. A chhan chu thil thlai ang chi buh te kha kha kan thar tha ta a, kan tunah hian retheih vanga vanduai vanga rethei chaw chaw leina tur nei lo an awm Ngei anga awm chu amah chu lei tur an hmuh lo vang a ni lo a ni. A tam a ni, a tak takah chuan ei tur hi kan tlachham miah lo. Kha kha i sorkar hmalakna hlawhtlinna a ni ta a ni. Amah chu hlawhtlinna pakhat hian thil dangah harsatna a thlen ve leh thei a, thil chu a tam chuan a tlawm ta tlat mai a ni. Tin, Mizoah chuan a zat ve ai tam hi lo nei lo neitu anga eizawng kha kan la ni tlat mai a, kan thil thar chhuah kha a man a to si lo va, a mihring kan tam si chuan tanpuina kan pek tam poh leh an thar tam anga amah leh mah invaw chhe telh telh mai dawn a. Chuvang chuan helaia sector, economy a sector dang kan tih zawk, secondary kan tih, tertiary kan tih zawk, hetiang service te leh industry dangah khan kan rilru kan pek ve hi a ngai a, khami tur erawh kha chuan i sorkar kan puh leh mai thei a ka ta bawk a, mahse sorkar hi chuan a ti tur hi chu a ti ve a, sorkar hnathawk te pawh kan chang a, kan theih tawp kan chhuah a, amaherawh chu mipui te pawh hian kan hriat ve ngai a chu hetiang ang chi nakinah te pawh kan la sawi lut anga sector dang hi rawn lut tur chuan kan rilru kan hawn ve ngai. Khatah khan duh tawk phawt ang kan la sawi lut dawn tho. Chuanin a lehkhabu kan tlangzarh nia khami nia pawh khan sawi deuh a topic kha a hot khawp mai a han ti mai teh ang. Hetah pawh hian chhiartu tam tak hi chuanin an ngaihdan pawh ni lo ve thei mai thei a tih laiah kha ILP chungchang kha khalai kha sawi duh chak awm ka tia. ILP hian hmasawnna a dal thei Ti zawng khan i rawn sawi ta. Mahse hei tuna kan sawi hrim hrim hi chu a lehlam pang zel a nia, kan sawi tawh ang khan i a chhanna kha awm zel a ni kan tih kha. Chu chu kan chhiar vek dawn si lo a, kan han inzawt zel tihna a ni ber a tunah hi chuan kha kha kan hnam himna a ni zawk lo vem mi em ni tih laia hi zawhna awm ve thei a ni ta a ni. Helai hi engtin nge ILP chu hmasawnna daltu a nih theih dan a kha maw? Nia, thil tha deuh pawh hi tha lo hmawng dang kha nei ve thin a ni. Mizo chutian a hlang deuhin kan awm ta a nuam em em a, thil tihsual pawh a tlem a, kan fel a, kan intanpui a, intluk tlan lohna ang chi kan tih, inequality kan tih te pawh kha a tlem a ni Mizoramah hian. Chu chu a nuam em em a, amaherawhchu khatih rual khan kan tha ta vek e tih ai khan tlema ngaihtuahna dang han hman khanin hmasawn leh zualna te kha a thlen ve thei a. Khawvel ram hrang hrangah engtin nge thil a thlen thin dan tih hi kan en a ngai ta a. Hemi ILP tih chak zel duh tute rilru pawh hi ka tawmpui tho a, tunah te pawh France ang chi ah te khatiang European countries ah te pawh tikhan ih Enge an in la zau lutuk a, hnam dang an la lut vak vak a, sakhaw rinna ang chi ah te khanin an sakhaw rinna khan ramah khan hruai luh zawk te an tum a, khatiang kha a dik ta lo a ni. Inlaichinna pawh chi hrang hrang a awm angin keini pawh hianin hnam dang kan inlaichinna pawh hi a pawimawh leh kan tana tha tur kha kan thlan thiam a ngaiin ka hre ta a ni chu khatah khanin chutah chuanin keimah ka rawn sawi ka rawn tan ka rawn nawr natna laia chu insum dawn tawnna laiah hian inlaichinna tha nei ang u ka ti a ni state dang te nen khan chumi thilah chuan Chumi ti hlawhtling tur chuan kan state chhungah an rawn luh te pawh a ngai ang. Khalai kha kan rilru a inhawn ve ngai. Tin tunah hian ka hmuh dan chuan ILP vang hian tunah hian hlip ta thut ila ILP ah hian hnam dang hian pun belh ka ring tawh vak chuang lo. A chhan chu a dil hi chuan an hmu ni mamawh an awm phawt chuan I Covid lai te pawh khan kan hmu a, state dangah te pawh tikhanin migrant workers tiin an sawi thin a, state dang dangah an kal kual a, hna an awm lo kha chuan an lo haw ve zel khan lo nia, an khua khan lo ngai ve tho, heta rawn awm vek khan lo chak chuang lo a. Tuna ka hmuh dan chuanin ILP hi filter a lo ni ta a ni. A filter chu i tawngkam mawi lo ni lo se tlema a A bak ber deuh a khan lo lut ta. Tangkaina nei lo an ni chuang lo a. Entir nan cement mistiri leh thing mistiri chu teh khin ta ila, cement mistiri chu a ret a lo hniam ta. Kha vang khan insak man a lo tlawm ta a. Kan tangkai pui tho a ni. Amarawh chu thiamna nei ho hi chu min hlau deuh niin a lang tlat a tunah hian. Leh business rawn ti tur hian dan lo a sum khawn te pawh a niang eng eng nge thil dang te pawh kha a awm tel a. Hemi ILP hian ken tel a ngah khawp mai a, khang khanin kan kan state a mithiam lo luhna tura kha a dal deuh tlatin a lang a khalaiah khan thil pakhat ngaihnawm ve mai mai chu entir nan US te pawh khun phakar thiam khawp mai a, operation paper clip an tih kha a leak out ve a maw khatah khanin Nazi scientist te pawh kha an ram an lo la lut an ti a ni, thiamna an han duh huam huam zia chu tunah pawh hian ih President Donald Trump te pawh hianin hnam dang kan duh lo a ti ti chung hian ram dang mi kan duh lo, immigrants kha kan thawn chhuak an ti chung hian mithiam chu an lut char char. An ram zawm nung tu ni tlat. Keini chu kan kan state a hnam dang ngei entir nan chakma kan tih ang chi te pawh kan en danah khan a thiam kha kan hlau ta tlat mai ni state dang mithiam pawh. Khatiang kha ni lo a, mithiam chu an fel a, chenpui pawh an awl tin hna an siam bawk a, an tangkai zawk bawk. Khalaia kha kan rilrua dah ve mai mai ka duh a, khami nih loh chuanin a policy kha ni lo chuan kan kal reng hi chuan central hian min chawm theih loh hun te thlen chuan kan motor man to deuh deuh te ding thuap ang tih ka hlau deuh hlek a tunah hi chuan chhan chu kan thawh chhuah ni lo tam tak hi min pe let a min duat em em a, khalaia kha ka hlau thawng ve deuh hlek thin. Nia, tin hei a lehkhabu ah hian ram Kan ram ram dangin an lo tih dan entawn tur tih chungchang te hi a rawn ziak a, a ngaihnawm em em a kha kha chu kan lut thuk lutuk tawh lo anga a chhan chu kan sawi atang khan tunah te pawh khan a hriat theiin ka ring a, he lehkhabu hi a tui chuan lo chhiar rawh u kan ti nawn leh teh ang a chhan chu he lehkhabu hi ih ka chhiar khan ka dah hlei thei lo. Chuti khawp chuanin a ngaihnawm ka ti ve ni chu a sap tawnga hi a mawl mang thei ang berin a rawn ziak a, hriat thiam loh tur a awm miah lo bawk a, hei hi vawi khatah ka chhiar zo vek a, ka tum loh deuhin ka chhiar zo a, sawi ang khan a chhanna a dah nghal zel bawk sia, ram tana ngaihtuahna lo seng ve ik tan chuan hei hi chu lehkhabu tha tak a ni, beng mit ti var tak a ni, ngaihtuahna min siamsak, ngaihtuahna thar min siamsak theitu a ni tih kha Kan sawi nawn leh duh a, kei pawn ka pawmpui loh ve deuh kha a tam a ni. Mahse, khalaiah kha chu takah chuanin keimahni thutlukna leh eng nge kha kha kan ngaihtuahna ti kal thui tur kha khalaiah khan kan lo tih tur kha awm ve ni. Chhiartute pawh in tih laiah kha kan sawi leh duh a tichuan hei a tawp lam kan hnaih ngai nia. I rin aiin a rei lo em? Tui zawng sawi chuan hun hi hun hi kal zung zung mai nia. Tichuan a tawp lampang kan hnaih anga nang pawhin a theih patawpin i rawn khai khawm ang a. Tichuan A hlawm deuh hlekin kan zawt tawp mai cheng a, Mizoram hmasawn nan hian ih eng hi nge hemi a financial lampang a ni ber anga chumi laiah chuanin Eng hi kan hriat chhuah lian ber tih hi ka zawhna hnuhnung ber ni sela, chumiah chuan i duh duh kha rawn kai lut la, chu chu ka zawhna hnuhnung ber a ni tawh dawn a, chu chu kan zawt che ni mai rawh se. Kan keimah hriat sual thin a nia, midang hian an lo hre sual ve em chu ka hre lo, an lo hre dik vek mai thei a ni chuan sorkar hian engkim ti thei a, engkim a min khai chhuak a, Ram ropui min thlen tir thei a, kan ngaihna hi kan hre sualin ka hria kei chuan sorkar tih tur chin hi awm ve a, mipui tih tur chin a awm ve a ni. Khalai kha kan hre sualin ka hria a, ram hruaitu tha deuh ina heta enge Mosia ang hetia min hruai ram ropui min thlen tir ang kha chu kha kha chu a theih loh kha kha chu a ni lo a, chuvang chuan khawvel dang thiamna te hi kan kan hman tangkai ve a ngai tih kha a ni a, tin sawi thin awm bawk a chu ram rethei te hian ngatinge ram changkang tih dan kan en ang tih hi awm thin a, kha kha ram ram dang tih dan entawn hi kan advantage a la ni zawk a, mi mi entawn theiin kan la awm zawk a ni. Tin, sorkar lian ang chi kan tih engkim a tih tumna hi ram hausa in an ti thei zawk a, rethei tan a harsa zawk a ni tih te pawh i hre la, kan hriat dan kha a letling deuh zel niin ka hria a. Milton Friedman a Nobel Prize dawngtu economist pawh khan a sawi a, ram hausa deuhin a hetia mi tanpuina a pek theih ang hi retheiin a tih ve vak chuan a tluk chhiat phah thei a ti zawk hial a ni. Chuvang chuanin khami kan Tanpuina kan tih te kha kan kalpui zel duh chuan a chawm nung tur khan sum siam thei a kha industry a kha kan tan ve a. A ngai a tin mipui te hian kan thil tih theih zel kan hai thin in ka hre bawk a. Politician kan puh a, sorkar kan puh a, kan thil dil a hi min pe tlangpui tih hi kei chu ka hmuh dan a ni. Chu chu amaherawh chu kan thil dil a kha a hnungah kha kan tum ang a ni lo thin a. Khatah khanin Kan dil sual thin ni ka hria a, khami ni vang khanin kan dil dik theih nan chuan tlem a kan inzir ve deuh hi chu ngaiin ka hria. Kan ngaihdan a hi mithiam te ngaihdan ni awm. Hetah a vei lam leh a ding lam economics ah pawh kan sawi tawh kha school hrang hrang a, khami pawhin an pawm tlan pangngai hi awm ve a ni. Hei hi chu kan tih ve hun tawh, kan hriat ve ngai tha lai te hian thil harsa a awm lo. An policy paper hi en ila heti hian a tawpah khaikhawmna tawi tein an rawn dah a, helai chu fimkhur a ngai deuh a nih hi, helai chu a tha tlangpui a nih hi. Kan tih kha an ziak a, India te pawh Manmohan Singh in a tlu chhe tur economic liberalization hmangin a chhan chhuak a, Gujarat model te kan tia kha pawh kha a inang reng a, South Korea te pawh an ti ta, a ti ve ngam lo North Korea te chu kan hria kha tiang kha Russia te pawh tun thlengin tikhan an la awm a ni. Khami ni vang khanin kan hlau a hi Danglam lo chuan ram hmasawn hi chu a thlen thut thei hi a rinawm lo tlat a. Khalaiah kha kan rilru keimahniina kan inhawn ngam si loh chuan midang puh ringawt a, kha khalai kha a bua pawh ka khaikhawm nat a, midang kan puh kumkhua dawnin ka hria kei chu kha kha kan rilru tlem a, kan her rem ve a hi a hun tawhin ka hria a. Khatah khan inzir pe angai ka ti. Aw, e, sawi tur chu hei a chanve pawh kan la inzawt lo tih thei a nia, amaherawh chu in hre chiang tak tak duh ni chuan a lehkhabu hi lo chhiar mai rawh u tih kha a tawp nan hemi chungchang bik a ka sawi duh ni se latin tuna a rawn sawi a tawp a a rawn sawi ah kha chuanin lehkhabu a awm ka rilru a lo awm chu mipui te hian sorkar hian a tih theih loh te pawh hi kan hriat angai ni tih lai ah kha chu chu dan kan hriat te pawh a ngai a. Khatah khan a rawn ziak vek mai ni hetah hian chu chu finna a ni ringawt a he lehkhabu phei hi chu chuvangin in lo leng a in lo chhiar ngei dawn nia tih kha kan sawi nawn leh duh a kha kha in hralh zo in ka hria kha kha in chhut tir leh tiraw? Aw kan chah leh nual a khami economic fallacies tih zawk kha chu aw kan zu chah leh mai thin a tikhan an rawn ti ta aw hei chu Lois Betha kan tih ni ta ni kha Orange Books an ni ta chuan aw Hetah phei hi chuan Online a chah theih pawh ni ve a. Aw e ni chu Amazon ah khan awm em kha? Aw chuan in ren deuh dan pawh Google Play ah khan a tlawm chi in a awm e-book an tih ang chi khan. Umm a nih chu hei stock market chungchang te hi kan sawi lut ta lo a, engpawh ni se hetah hian a awm vek a, a milem nen tin a mawl mang thei ang ber a kan hriatthiam theih turin a rawn ziak a, he lehkhabu pahnih hi chu A hlu khawp mai a, hetiang lam hawi lehkhabu ziah hi a tam lo a, Mizote tana rotling tak A rawn ziak hi a hruai a, a lawmthu kan sawi nawn leh duh a, Lalhruai zel a fa nai a ni kan tih kha a rawn duh tan emaw khatiang tan te pawh khan hei a ni hi chu pa fel tak a ni a, engtik lai pawh hian va biai la that deuh hian min lo hrilh mai thin a, kei pawh hian ka rawn nasa a ni, ka hna dang ah te leh hei ka program hrang hrang ah te pawh hian mawl mang deuh deuh hian ka va zawt tawp zel a, khatiang a mamawhna te in lo nei a nih chuan a biak Kha inthla hrim lo tur ah ka ngai a tiraw. IG velah pawh hemi lo search se a kan lo chhang zel ang. Aw thahnem a ngai em em a ni kan ram tan hian tih kha a tawp nana ka sawi theih ni sela hruai pawh duhsakna kan hlan che a malsawmna dawng zel la kan ram tan lo thawk zel rawh tih kha kan tawpna ni mai rawh se kan lawm lutuk e.